Hetlai hi chite rot ania voini ni som February ni som ania a anglo khup mai ti hian in sakna hlui brick noi ti te hei glaze tile floor tile noi ti te in bun rup mai chite rot hi ram thar lama tanga khita foglan penga chhuat chhauna khania chuan asira hian ta hian hei leivunga in chhep a chuan ta hian leivung paina awm bawka kawng sirah hian an paia he tampang rot chho hi foglan peng pan chhouna lampang ani chuan ka soi du tak chu inga tingi kong lai tak hian in kan bun le rui thin man ni loka pon khel to a hei kong lai hian kan tha thiam ang hei anglo thin khop mai hei hi anei tu ten an bun tir nge ninga bun tu ten ti hian bun jok ni ang ti hi bun du se chon he tai thakhian la bun thei vek he tama point la bun theia ase ngoi kong lai pick up chip khatvel noi bun hu mai ni zia lo thin tak em zir tir hi chu kan langai deuh ni zia lo thin khop mai hetiang hi thu nei tu ten en fi wat thin sela engemaw CCTV velin emo mu thei takin hi karin dan chon ni zan vera thil thleng ani garing ani lo pon lari viau chon karing lo hi chin tam lo atha khop mai tu te po in sheila thawme